tha tu bulte le zol nei te bung som ni palina kalhen kut Agupta lal hne na Israel mi puite chua dil ani masak ber kham angai thak lo chuan shem na hlo om tak thleng tur chu hril ngal ani mosia chuan hetiang hian avasoi tur ani lalpan Israel hi ka fapa ka fatir ani e ti chuan e hne na ka fapa chuan karong abol theinan chua tir ro khai ka ti a I chua tir phal lo veya ngai ro ifapa ifatir chu ka ti hlumang ati e ti angche ti hi Agupta mi te chuan musit le ma se Israel te chu pathian chuan a choi sanga anni hi pathian dan veng him tu ni turin a thlangani balsom na le zalen na bikin a ompui tlata namzong zong apyang masa u naw jinga fapiang masaber ti amni Agupta mi te chunga thil theng tur shil chu anhnung ber tur ani a pathian chungil nei za ngai na khat ani ama anga asiam te chu mangai takin a enkola anbu sing tur an chante an ran le ran rual an hlona te chuan Agupta mi te chu in chhir na thlenin thu oi sila chu an fa te shem na chu a thleng lo tur ani a nima sila nampum pui chuan lulul chhoin lalpa chu an do dal tata tuna chuan shem na to ber chu alo thleng don ta Mosia chu faro ma a ava in lan le chuan tha tur ti ani a nima sila thu top chu lal hel tak ne na chuan soi tur ani si a ti chuan he thulo om tak mai hi soi turin mosia chu ama chuan avakala lalpan heti hian ati zan lai vela chuan Agupta ram chunga hian kalokal tlang anga ti chuan Agupta rama fatir zong zong lal thut pha a thu faro a fatir atanga burot somna bula omboi nu fatir lampo an thi ang ran piang masaber zong zong tenen Agupta ram chung zong zong a chuan trana na satak a omanga chutianga na sa reng reng ala om ngai lova chutiang reng reng chu a om le to hek lawang nima sila Israel tha te ho mishing le sa lama reng reng uipo in alei aphut lawang lalpa chuan Agupta mi tele Israel mi te hi athiar ngei ani ti in shia ang heng ichia lo zong zong te hi kanhe na an lo chuak anga chuak ro inung zui tu te zong zong nen hiam ti in kama a an ko nang tin chumi nuwa chuan ka chuakang ti in ati a hemi lalpa thu chuak a thlen ma hian mosia chuan Israel fa te zong zong hne na chuan Agupta atanga an kal chwa dan tur le rorel na hlo om laka an him dan tur zong zong lalpa hnen atanga adon chu a shil veka chung ko tin emo chung ko dang nen emo beram no mel hem lo an tal cheu anga athisen chu husopin kongka biang ton tona le achung lama an ta tur ani ti chuan ti bawrel tu van tir ko zanlaya local te chuan an in chu an lut ve lawang asa chu meya hemhinin changdoi dim tel lo le nim khanen an eyang mosia soi angin puanvenga phekhok bun diamin tiang kengin man mo takin in eyang hei hi lalpa kalhen kut ani hi ti in lalpa chuan heti hianati lalpa chu Agupta mi te tilum turin a local tlang don si a ti chuan kongkalu chungle kongka biang pani a thisen kai a mu chuan lalpa chuan kongka chu akal hlen anga Agupta mi te ka shem na ang chuan ati chewe lawang cheu ti in hebisha jeng nan hian lalpa tan kut ni a inrat tur ani in tha te thlengin kum khothurat atana omreng turin kut ni a in mang tur ani chumini ngei chuan Agupta ram ata mipui haute chu ka shwai chuak si chewa chu wangin in tha te thlengin kum khothurat atana omreng turin chumini chu in ser tur ani tunnu kum local zela he kut hi an manin an tha te ne na chuan mosian a shwai chwa dan te chu an shil tur ani a hetiangin soiro u hei hi lalpa kalhen in thoina ani hi ani chuan Agupta mi te ati lum lai khan kan in te chu aron zu a Agupta rama Israel tha te in chu aron kalhen ani in lati don nia ati a hemi ba ka hian mishing emo ran emo apiang masaber zel chu lalpa ta ani a lalpa hne na ron lak tur ani a tlan le turin hei hi Agupta a khan piang masaber chu ti boral an ni ti in sha jeng ne turin Israel te chu hum him an ni chungin chung chu hlan atan ati ani
ngai te levi ho te hi Israel tha te zinga ta Israel tha te fatir chul keu ma saber aya keima nge yin kala kam ni a levi ho chu kata am ni ang fatir zong zong chu kata an ni si a ai guptara ma fatir zong zong kati hlum ni khan Israel te zinga fatir zong zong amishing aranin kapwalatan ka hau ani kata am ni ang ke hilal pa chukani ti in biak buk rongbol na alo om kham levia chi te chu lalpan Israel namte atang chuan athanga rongbol turin Israel tha te zinga ta kapwala ruat an ni si a mi zong zong te chu pathian zangai na an sha dreng nan fatir chu tlan ngei tura ti an ni kalhen ku thithil pani sha dreng na atan siamani ai gupta ram atanga chan chhuana chau ni lovin malam huna Kristan ami te swalboy atanga achwa hun tur sha thiam nan ani bok beram no hlan chuan pathian beram no aya a chuta chuan kan chan dam na beise na chu a in khata tir ko chuan ti hian a lo soya kan kalhen na ku turpo an tal to si a Krista nge chu ti in kut na tur beram tal mai chu atok lova athisen chu kongka bia nga te chuan ta tur ani chutiang bok chuan Krista thisen chu nun na a chuan a om tur ani khovel tan chau ni lovin keima ni mi mal tan nge ya thi ani ti hi kan ring tur ani keima ni nge yin Krista in hlan na chu kan tan nge kan mang tur ani husop thisen the na na man chuan ti thiang lim na a entira swal phar na le mi thi ruang khoi wanga bolho na nen man ani samjak tu po in hetiangin alo soya husopin miti faila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur ain ka warang beram no te chu apuma bwa sai tur ani a aru po ti tlia tur ani lo pathian beram no kan aya thi tur chu aru ti tlia tur ani lova hei hian Krista in hlan na fam kimzia a entir bok ani asa chu an e anga Kristan kan swalte angai dam ti rin mai hi atok lo rin na in tharau lama chakna nei turin Krista hne na thu kan mu pathian thu chuan kan in chom reng tur ani Krista chuan ti hian a soya mishing fapa ti sa in eya athisen in bok lo chuan nangmani in nuna nei hek lo cheu tupo kati sa eya kathisen in chuan chatua na nunna anei to hemi a shilfia na chu hetiangin a soile a inne na thu ka soite hi thlarawani nunna po ani ti in iswa chuan apa dan chu apoma anun pui boka athin lunga thilti theina chu achhor boka zohana chuan ti hian alo soive a thu chu ti sa a alo changa kanzinga a omta pa famal nei ro pui angin aro pui zia kan mu khongai le thu takin a khat Krista zui tu te chu ama angin an om ve tur ani ama in thu taka nunga chakna anei angkhan azui tu te po in an thil ti apia nga chakna le thil ti theina in an nung tur ani Krista thil ti theina chuan anma ni ti danglamin ama anga omin midang te a chumi chu an lan chwa tir tur ani pathian fapa thisen chu an ina ataksa chu an eilo chuan anma ni a nunna a omlo Krista tharau le an tho chu azir tir ti a po a om tur ani Biramsa chu thil khane na ei turani hei hian ai gupta mi te sala anta na ashiom zia entira Krista taksa kan ei hian chungril tak atangin kan swal awangin Krista chu athiani ti kan shia ta chul changdoi dim tel lo ti po hian entira neya kalhen kut an mandan chungchanga hian juda ti chuan changdoi dim tel lo ti a hian an fim khur ema an ina chuan doi dim tel chang an mang reng tur ani lo Krista zui tu te nuna hian swal doi dim hi da bo veka swal tel lo Krista nun ang chu zui tur ani doi dim tel lo in ni ang bokin changlom thar in lo ni theinan doi dim hlui chu thian fai ro u kan kalhen ku na tur po an tal to si a Krista ngei chu wangin iku tang u doi dim hluya kut lovin nun chiat na le swal na doi dima kut hek lovin takna le dikna chang doi dim tel lowin ikut so kang u zalen na chanma in boi te hian anma ni chan chwana lo thleng mai tur chu an ring ma sa tur ani thisen chin chiana chu an ina chuan an tar tur ani
an ma ni le an chung te chu Aigupta mi te atang chuan an ti hrangin an ma ni ina ngei chuan an om khom tur ani Israel ten thil ngai zam mai an neim le Biram chu an talem thisen chu kongka bianga chuan an ta tem an in atanga kalbo an omem chutiang ani chuan an himlo thil tu zong zong kim taka tiveka in ngai na nei ma se an ti to na ngot chuan an ma ni ati him lawang tu po lalpa shil anga ti lauti chuan an fa piang ma saber chu ti boral tu kuta an hlau don ani mi puite chuan an thu zom na chu thil ti le rin na in an tilang turani Krista thisin awanga chandam na nei in ring zong zong te chuan chandam na chang tur chuan engemo an ti atulani ti an she tur ani Krista chau chuan swal atangin min chandam theyani ti kan rin rual hian swal atangin kan in thiar filim turani rin na awanga chandam kan ni a thil ti wang ani lo ti chungin kan rin na chu thil ti in kan lan tir turani pathian chuan a fapa chu swala tanga chandam turin atira thudik eng chu apwanga nunna kong chu ol samna te ti turte zalen na te nen mishing chuan he chandam na mil hian athok anga pathian thil raman te chu lom takapomin pathianin tul ati zong song te chu zoma ti famkim atum turani Mosia chuan Israel mi puite hena pathian chandam na tura thil ti turte an puan chuan mi puite chuan an lu kunin chibai an buka chandam na ro pui tak an be se an ma ni ti shi om tu te chunga ro rel na theng tur an kal chwa huna an thil ti tur zong song te chu an ma ni chan chuak tun abwa sai zong zonga chuan lim tak le lom takin an oma Aigupta mi tam tak te po chu lalpa chu pathian dik om chunani ti an sha tira vantir ko ti boral tu in aron fan lai chuan chung ti chuan himna zongin hebrai mi ti ina chuan an oma an ni chu an lom ema chu mi atang chuan zokopa pathian rong chau an bolanga Aigupta atang chuan pathian mi te rualin an inkal chuak ve ang ti an tiama Israel mi te chuan pathian kai shwaina chu an zoma man mo tak le phur takin aruk te a kal chuak tur chuan an in bwa saya an chung kwa chu an khoma kalhen ku na tur beram chu an tala asa chu an hemhina changdoi dim tel lo le nim kha chu an bwa saya pa ber chung ko pui thiam chuan thisen chu kong ka bianga chuan atata chung kwa zong zong chu in chunga chuan an oma man mo takin ngoi rengin kut sa chu an eya an chung traya lau thong takin fapiang ma saber chu an ena ate ber atanga lian ber thengin lau thong takin an oma chumi zan chuan ti hlum ani ang ti lavin nu le pa ti chuan lau thong takin fa upa ber chu an ko a nima sila vantir ko te chuan Israel in te chu an tlo ve lova an kongka chuan thisena chinchia chandam tu chinchia na chu a oma ti hlum tu chu alut ve lo zanlai alo thlen chuan Aigupta rama chuan trap thom na satak mai chu alo omta intin maya chuan mithi omlo na omta lo ramchunga piang ma saber faro a fa upaber atanga ripchunga tang fatir lamin ranno piang ma salamin ti hlum anni Aigupta ram zong zonga chuan intin mai chu lungai na chuan anghongta borak chu trap thomin na khata lalle a khon bol zong zong te chu hlaule khur chungin an oma Faro chuan ama a athu soi tunge Jehova athu ka oya Israel te ka chwa tur chu Jehova chu ka shelau Israel te po ka chwa tir heklawang ati kha a sherenga tuna chuan chapauna chu in ngai tom na in vaivuta alo thlenta Mosia le arona chu azanin akautira thauula kami ti hauzinga ta hi chuak ra u nangni le Israel tha thiau nen hian Faro chuan kal ula in soi angkhan lalpa rong chu va bol to u in beram rwalte le in sebong rwalte po chu kalpui ro u keipo mal min som sak ve bok ro u ati a Faro a lal khon bol te le Aigupta mi te chuan an ramata chu man mo taka chuak turin mi te chu atur ta chena kan thivek ani tamai an ti a